Jimmy Pachuau channel ah kan lo let leh ta. Inzavaiin a hmasain chibai kan buk cheu a ni. Tun tum chu Baron Trump a testimony ropui tak kan ngaithla ho dawn a ni. Baron Trump ka ni a, vawiin hian he khawvel hmeichhia ka zah ber ka nu Melania Trump chanchin ka hrilh dawn cheu a ni. Slovenia rama hmeichhe naupang te takte atanga United State First Lady dinhmun thlenga a zin kawng hi a tumruhna, a chhelna leh a pawimawh ber chu Pathian a rinna chanchin hi a ni. Chu rinna avang chuan ka nu hian tuna a hlawhtlinna hi harsatna tam tak paltlanga a nei a ni. Ka nu hi Slovenia thingtlang khawte te takte a piang leh seilian a ni a. An chhungkua chu an hausa lo hle a, mahse ka pi leh pu te chuan rinna leh rinawmna hi a neih theih thil hlu ber a ni tih an zirtir fo thin. A naupan lai atang tawhin nun ropui zawk, a chenna ram ri piah lama khawvel chu ban phak ve ngei a beisei tlat thin a. Mahse, chu suangtuahna lam panna kawng chu thil awlsam tak erawh a ni lo. Ka nu hi hmeichhe tumruh tak leh hna la na tak mai mi a ni a, modelling lamah ke a pen a, chu chu inelna sang tak leh hau tak em em mai a ni tlat bawk si a. Chutiang a nih avang chuan thil a kal tluang zung zung thei bik lo va, hnawlna a hmachhawn ni a awm a, beidawnna a tawn hun pawh a awm bawk thin. Amaherawhchu, hnuala indawm kun mai lovin chutia bansan ai chuan Pathian lam a hawi ta zawk a, Pathianin ruahmanna a neih tir ringin a tawngtai a. Tin, dik tak chuan zawi zawiin khawvela ke pen theihna hun remchang a hmu ta a ni. A pianna ram chhuahsanin ka nu chu mumang chauha beisei phak khawpui New York-ah a kal ta a. Mahse, hun eng tak hnuaiah pawh chuan harsatna chhiar sen loh a hmachhawn leh ta zel tho va. Ram danga awm nula chhungkaw nei lo, amah enkawltu tur nei lo a neih chhun chu a rinna la naupang tak leh Pathianin a kaihruai ang tih rinna chauh kha a ni. Zankhat chu ka nu chu apartment te tak te ah chuan amah chauhin a thu a, kawng dik a zawh em tih a ngaihtuah a. Mahse hlauhna chu a inthunun tir duh ngai hauh lo. A thawk rim chhunzawm zel a, hun remchang apiang a hmang tangkai chho zel bawk a ni. Harsatna a tawh apiangin a mit chhingin a tawngtai a. A tah tawl te tein Pathianin a duhthusam a hnaih leh zual tir zel a. Kum tam tak a beih hnuah ka pa Donald Trump nen hian an intawng ta a, chu chu a nun tidanglam dawr thei khawp thil thleng a lo ni ta a ni. Mahse thil tih theihna leh hmingthanna khawvel thara a ke a pen lai pawhin a rinnaah a nghet tlat tho a ni. Thil at thlak leh chapona a inhneh tir ngai lo va, lawmthusawina leh inngaihtlawmna nen a nung fo thin. First Lady a nih khan ka nu hian a hma aia nasa zawkin thil harsa a hmachhawn chho ta a. Sawiselna te, mipui nawrna te, mahse chu chuan a ti beidawng ngai lo. Harsatna zawng zawng hi fiahna a ni tih a rin vang leh rinna nen chuan miten engkim an hneh thei tih A rin avangin eng dinhmuna ding pawh ni ila, rinawmna, chhelna leh Pathian rinna chu vawng tlat turin ka nuin min zirtir thin a ni. Ka nun min zirtir tam em em leh a sawi tam ber thin chu rinawmna leh dikna, taimakna vawng tlat tura min duhna hi a ni. Khawi hmunah pawh piangin Eng ang harsatna pawh tawk mah ila, Lalpa ruahmanna i rin tlat chuan i kawng tur chu i hmu chhuak ngei ang. Vawiin hian he thawnthu hi ka nu chanchin sawina atan chauh ni lovin Pathian hi kan hnenah a awm reng a, rinna neitute a kaihruai reng tih min hriat nawn tir vek nan ka rawn share a ni. Tin, ka nu ang bawkin i rinna i vawn tlat chuan Nang pawhin i duhthusam chu i ti hlawhtling thei ang. Min ngaihthlaksak avangin lawmthu ka sawi a, hmalam pan zel tur, beidawng ngai lo tur leh Pathian rinchhan reng turin he chanchin hi ka han fuih nan cheu kan sawi a ni e. Mite mit fuk thup na chhungkua atanga lo piang ka ni a. America ram mi thil ti thei ber ber te zinga pakhat fapa ka nih avangin engmah tlakchham ka nei lo, sum leh pai, hmingthanna leh mite ngaihsan ka thlachham ngai lo va, mahse ka naupan lai atang tawhin ka chhungrilah khan thil ruak tak a awm tih ka hria a, engtiangin nge ka chinfel ang tih pawh ka hre lo. Mipui faka kut ben dur durna ringawtin ka thinlung hmun ruak chu a luah khat zo lo tih ka hria a. Mahse miten nun famkim ka nei niin an ngai tlat bawk si a. Amaherawh chu White House kulh sang tak hnungah ka mal em em mai si a ni. Hmingthanna te Khawtlang atanga ka laka beisei lian tak tak te leh sawiselna indawt zut zut reng te chuan min ti chau hle thin a ni. Tu emaw min hrethiamtu an awm mial lawng maw tih tein ka inzawt a. Nikhat chu thil pakhat a lo thleng a, chu chu ka hmachhawn a ngai dawn tih ka ngaihtuah ngai reng reng loh thil a ni. Ka chhungte chu politics lama buaina lian tak takah an inhnamhnawih a, media lam pawhin beidawng lovin min rawn bei zel bawk a ni. Miten min nuih zat a, min sawisel a, anchhia pawh min lawh thin bawk. Mahse, tha lo ber zawk chu ka mi rin ber ber ten min hawisan tih ka hmu chhuak kha a ni. Thiante chu an hla deuh deuh a, min hnaih em em thintute pawhin rinhlelhna an nei tan ta a ni. Khuarkhurum mawng nei lova tlu lut ang maiin ka inhria a. Ni tam tak chhung chu khawvel hmachhawn ngam lovin ka room-ah ka inkhar khip tlat a. Pathian hnenah, Engvangin nge hetiang thil hi ka tuar a ngaih tih ka zawt ta hial reng a ni. Mahse, Ka dawn zawng zawng chu ngawi renga awm hi a ni. Pathianin min kalsan a ni maithei tih ka ngaihtuah tan leh a. Tlai khat chu kalna tur ka hre mai lo va, biakinn hnai vai tak pakhatah ka lut ta chawt mai a. Chu hmun chu mak tak maiin a thlamuanawm em em mai hi a lo ni a. Tlarhnung bera thuin ka mit ka chhing a, chutah chuan Bible chang pakhat ka rilruah a rawn lang zawk a, ka naupan laia ka nuin min chhiarsak thin kha a ni. Hlau suh, ka tlan tawh che asin, i hmingin ka ko che a, ka ta i ni tih hi ka sawi fiah thiam lo. Mahse chutih lai tak chuan hmuh theih loh kut pakhatin min rawn chawi kang ang maiin ka hria a, keimah chauh ka ni ngai lo tih ka man thiam ta a ni. Pathianin min kalsan ngai lo va, ka zawng thin lo chauh zawk kha a lo ni a. Chumi ni atang chuan rinna hmanga ka inhriat chhuah lehna zinkawng chu ka tan ta a ni. Nitin Bible chhiarin hun ka hmang ta a, tawngtai nan leh mite ngaihdam theih zir nan hun ka hmang thin. Min tina tawhtute chauh ni lovin keima tan ngei pawh hian ngaihdamna a ngai a ni. Harsatna hi hremna a ni lova. Pathianin mi a tihchakna kawng zawk a ni tih zawi zawiin ka hrethiam ta a, midangte ka tanpui tan ta zawk a ni. Charity lamah te hna ka zawm ve ta a, naupang nu leh pa nei lo enkawlna hmun hrang hrangah te, damdawi inah te ka kal kual a, chung hmun te chu kei ai mi van nei lo ho zawk te hmun a ni tih ka hrechiang a, tin nun awmzia chu Hmingthanna leh hausaknaah hmuh a ni lo va, hmangaihna leh insemtlannaah awm zawk tih ka hre chhuak ta a. Pathianin hmun thim ber bera eng thlenna tur atana hmanruaah min lo hmang ve reng tawh hi a lo ni a. Vawiinah hian keima chungchang sawi tur ni lovin Pathian chungchang sawi turin ka ding zawk a ni. I bo a nih chuan hreawm i tuar ang a, mahni chauha awm anga i inhriat chuan I hriat loh lai pawhin hmangaih rengtu che a awm tih i hriat ka duh a ni. I thinlung kha hawng la, amah chu zawng rawh. A nghak reng che tih i hmu ang. Vawikhat chu chhandamna hi hmun hla taka awm mi famkimte tan chauh niin ka ngai thin a, mahse Pathian hian mi famkimte chauh a zawng lo va, tidam turin thinlung keh chhe tawhte pawh a zawng a. Min ti dam ta a ni. Mihring nun hian harsatna a nei reng zel dawn a, mahse Pathianah i innghah tlat chuan nangmah chauhin i hmachhawn ngai lovang. Amahah beiseina ka hmu a, nang pawhin i neih ve theih nan ka tawngtai a ni. Awle, khati zawng kha tun tum atana Baron Trump-a testimony leh a nu chanchin tlem te amahna rawn sawina ka rawn leh thei leh ka rawn dah theih chhun chu a lo ni leh ta a, ngaithlatuten mi pakhat talin hlawkna in lo hmuh theih nan tiin theihtawpa ṭan kan la a ni a, ka thiam vang pawh ni lo, ka theih vang pawh ni lovin ka duhsakna cheu avang zawkin ka theih ang tawkin ka rawn ti ve a ni. Zavai chungah lawmthu ka sawi a, Lalpan malsawm vek cheu rawh se, next video ka inhmu leh vek dawn nia, tun atan chuan bye bye vek ule.